FIFA World Cup thla khat chuang zet an khelh avangin kan topic nghet pangngai zinga mi football titi pawh kan chhunzawm lo rei ta hle mai a. Tunah erawh World Cup a zo ta bawk a, kan topic nghet pangngai te pawh chhunzawm leh tan ta ila. Tun tumah chuan football titi part kal zela kan hma bak chiah part 791 na kan sawi dawn a ni. He topic hi a huang a zau a, inkhel result leh fixture te, mimal chanchin tawi te leh thil thleng hrang hrang, football kaihhnawih engkim a huam a, khelmual chhung leh pawna thil thleng te a huam vek mai a, football kaihhnawih hrim hrim chu a leng vek tih te pawh kan hriat thar leh a tha awm e. Argentina national team kaihruaitu Lionel Scaloni hi Italian mi leh sa nihna nei tel a ni a, mahse amah hi Argentine tak a nih avangin Italy lamah hi chuan a rilru a pe vak lo nia sawi a ni. Coaching ah pawh Italy in tunah national team kaihruaitu an mamawh em em laiin Scaloni hi chu sawi rik a ni ngai lo va, Argentina ah hian a nghetin FIFA World Cup nomawi te hial a chawipui tawh bawk nen Argentine ho ngaihsan rawn a ni mek a. Kum 2018 August thla atanga a kaihhruaiah hian kum in December ni 31 thleng kum in pum tawp daih hi contract a nei a. A zia belh dawn em tih erawh a la chiang lo va, amah ngei hian a contract neih mek piah lam hi chu ngaihtuah turin hun a mamawh tih a sawi tawh a. Heti lai hian Argentina Football Association lam chuan chelh an duh a, mahse thutlukna engmah chiang a la awm lo a ni. Hetiang karah hian Argentina a mipa naupang pakhat chu a pa nen Scaloni inah kalin Scaloni hi an ram team kaihruai zel tura an duh thu an hrilh a, paper an kenah kum 2030 thleng daih contract ziak turin an ngen hmiah mai a. Pa tha tak Scaloni hian tithlawn duh bik lovin paper ah chuan kum 2030 thleng daih contract a ziah thar sak ta a, hei hian sawi zui a hlawh hle. Argentina hian Scaloni hi an la duh tak zet a, tuna a dinhmun chiang lo mekah hian mipui lam chuan hlauhthawnna an nei tih pawh a hriat thiam thei a. Heti khawpa an duh leh ngainat Scaloni hian Argentina hi enkawl chhunzawm zel dawn tak maw? Pa fa in paper an kena kum 2030 thleng daih contract ziak tu hian official in a ziak zui angem? Chu zawhna chuan Argentina fans a tuam vel mek a ni. Italy chuan an national team head coach atan Andrea Pirlo an la lut dawn nia a lan hnuah inremna tluantling nei lovin Italy hian Pirlo hi an hnaw leh ta zawk a. A chhan chu Pirlo hi an duh miah loh thilah a lo inhnam hnawih vang a ni. Andrea Pirlo hian global brand ambassador contract Russian bookmaker Fonbet nen nikum October thla khan an ziak a. Italian politician leh sports official ten Russian betting company nena inzawm thil te an duh lova, an duh lo mai ni lovin an haw hle. Na takin an do dal a, chuwangin hemi kaihhnawih a tel ve. Russian lam nena thawh duhna thuthlung nei Pirlo hi Italian legend ropui tak ni mahsela an national team kaihruai turin an duh ta lova ni. A tirah chuan an duh a, an be pawp a, contract an ziak dawn ni pawhin a lang hman a. Mahse Russian lam nen an thawh dunna an hriat leh takah chuan Italy hian an hnawl ta daih a. Hei vang hian Italian Football Federation a mi pawimawh tak tak zinga mi Paolo Maldini leh Leonardo te phei chu an ban phah. Maldini leh Leonardo te hian Pirlo hi national team head coach atan an duh a, mahse Federation President Malago-an Russian kaihhnawih tel ve te a pawm thei lo thung a. Chuwang chuan Maldini leh Leonardo te hian kan bang mai ange an ti ta a. Italian Football Federation in an national team din thar leh tura beiseina sang tak nena an lak lu Maldini leh Leonardo te hian ni sawm chauh an mawh phurna an chelh hman tiin an bang ta a ni a. Italy football ram ropui ni si a, World Cup a kan hmuh tak loh fo insiam that mamawh em em hian hotu lawk lamah pawh buaina an nei chhunzawm ta zel a. In din thar lam an la hnaih lutuk lo mai thei. Andrea Pirlo an hnaw leh tak thutah phei chuan chinfel ngai an neih tam phah ta a ni. Brazilian superstar Neymar hi tun hnaiah a teammate te nen an kar tha lova sawi a nih kha. Khami boruak kha a ri hluai a, Neymar pawh hian a ngaimawh tih hriat takin a ngawi duh ta bik lova. Kei hian dressing room ah midang chungchang ka sawi a nih chuan chu chu football ah chuan thil pangngai a ni. Team pangngai chak duh team ken tel a ni. He thil dik lo taka ziaktu, a tha lo lam kawk zawnga ziaktu te hi chuan football chungchangah hian engmah an hre lo. He infiamna hi an hrethiam lo, a ti a, Neymar hi a lawm lo hle. English football a thuneitu The Football Association chuan English Premier League bakah a hnuai lamin elna English Football League, National League leh Women's Super League te remtihpuina nei thlapin dan thar goalkeeper te bik chungchangah tactical timeout dan thar an ruah hman a. Hei hi International Football Association, IFAB, lamin an pawmsak thlap tawh bawk. He an dan tharah hian referee in club physio te goalkeeper buaipui tura khelmualah a ko lut a nih chuan chu team chuan second sawm hun an nei anga match an chhunzawm leh hnuah khelmual chhuahsan turin player dang an nominate a ngai dawn thung a, chumi atan chuan tu ber nge chhuak lailawk turin an nominate ang tia duh an thlang thei a, mahse fourth official hnenah an nominate a chu an hrilh a ngai thung. Entir nan goalkeeper a intina palh ta hlauh mai a, a chhan chu engvang pawh ni sela match referee in physio te ko lut a goalkeeper an bawisawm a nih chuan chu team chuan second sawm chhungin goalkeeper aia chhuak lailawk tur an tihfel hman ngei ngei a ngai tihna a ni a, chu player chhuak tura an tih a chu match an khelh tan leh veleh a chhuak lailawk anga minute khat chhung mual sirah a lo awm rih a ngai dawn. Second sawm chhunga player an thlang hman lo a nih chuan team captain a chhuak ang. Goalkeeper te hian physio te bawisawm an tawhin outfield player te ang lo takin an chhuak lailawk ve ngai lova, outfield player te hi chu bawisawm ngaia an awmin match an tan leh hnuah an chhuak lailawk thin a, goalkeeper te erawh an ni ve lo a ni. Hei hian sawi a hlawh thin a, a chinfel dan tur tha a an ngaih hrang hrang zingah tuna an ruahmanna hi a tha ber turah an ngai ta a ni. English Premier League club Chelsea in Cole Palmer nei reng chunga Morgan Rogers an lak luh chungchangah Xabi Alonso hian eng ang ruahmanna nge a neih tih zawhna a tam phah hle a. Hemi chungchang hi Xabi Alonso hian sawi ve ta nge nge in, Ruahmanna ka nei a, idea ka nei e. Anni pahnih inman dan tur hi ka hmu thiam, inchawhpawlh that kan mamawh a, heng player te nen hian balance kan keng dik a, Position dikah game thunun thei tura kan insiamrem dik a nih chuan ball chan leh chan loh kawngah pawh elpui tham kan ni leh zual ang. Tha tak nih kan mamawh a ti a. Alonso hian Cole Palmer leh Morgan Rogers hi indip miah lovin inhnerem taka hman dan a hria niin a thusawi atang hi chuan a lang a. Chuvangin anni pahnihah hian pakhat zawk bench ah dah zel lovin a khelh dun tir thin a rinawm a. Anni pahnih hi attacking midfielder ve ve an ni a, a sira hman theih dan awm tho mah sela, a lai lam luah lum thin an nih ve ve avangin an indip angem aw tih ngaihdan a awm a, Rodgers-a man a tam si. English player man tam ber hi bench-a thu reng tura an lak luh a ni dawn lo tih a chiang a, a man atanga chhut pawhin khelh tir a ngai. Palmer lah Chelsea key player ni sa a ni a, anni pahnih hi Chelsea attack-ah an pawimawh dun viau dawn niin a lang a ni. Manchester City atanga input chhuak free transfer-a lak luh theih John Stones hi English club lian dangte pawhin um zuiin duh hle mah sela, Inter Milan hian an chang dawn ta a, kum hnih daih contract ziak turin Inter Milan leh John Stones te hi an inrem. Kum 2028 thleng daih contract an ziah turah hian season khatah Euro maktaduai li a hlawh dawn a ni. Contract chungchangah a thuphungin an inrem vek tawh a, Mahse ziakin contract an la nem nghet lova, medical test hmabak a la awm avangin medical test a pal tlang a nih chuan ziakin contract an dah dawn chauh a ni. Manchester City goalkeeper James Trafford pawh Leeds United in an lei dawn ta a, pound maktaduai sawmlia lei turin an inrem. Hetah hian add-ons a awm tel bawk. A thuphungin an inrem tawh a, hetah hian Leeds United leh Manchester City inremin Leeds United leh James Trafford te pawh hi an inrem tawh niin tarlan a ni a. Chuvang chuan ziaka contract dah tura tihfel ngai hmabak tlem la awm an tihfel chuan Trafford hian Leeds United kawr a pawt parh thei tawh dawn. Leeds United hian official-a an lak luh chuan an club chanchina player an lei man tam ber record an siam dawn a ni. Chelsea chuan Liverpool captain thin Jordan Henderson lak luh an tum a, kum 36 mi veteran English midfielder hi Xabi Alonso hian eng atan nge mamawh a intih tih zawhna awm mah sela, tunah rih chuan Chelsea hi free transfer-a lak luh theih Hendo hnaih bertute an ni a, an inlak luhna chance hi a sang zel. Chelsea hian kum 35 mi English striker Danny Welbeck pawh lak luh an tum a, backup striker atan Alonso hian a duh. Brighton tana khel Welbeck hi an dawr tawh a, experience player a nihna hi an duhna chhan ber niin an inla lut thei dawn ni pawhin a lang a, inremna kawng an zawh zel. Chicharito tia kan hriat thin Mexican striker Sir Alex Ferguson-a'n Manchester United-a a hrual thin pawh hian inkhelh la chawlhsan bik lovin US club Atletico Dallas a zawm dawn a, a thuphungin an inrem tawh. Thenkhatin he video kan ngaihthlak meuh chuan official-in an inla lut tawh mai thei. Chutiang vel chu an dinhmun a ni a. Atletico Dallas hi MLS club an ni lova, USL Championship khel mek an ni. He inelna hi US football an niin a soccer an ti a. inelna sang ber dawttu a ni. Kum 38 mi Xavier Hernandez hian kum khat daih contract a ziak dawn a, mahse nakum kum tirah, kum 2027 kum tirah hian Dallas hi a zawm dawn chauh a, chuvangin kum inah hi chuan inrem vek tawh mahsela he club-ah hian a la inpulut dawn lo va, nakuma inpulut turin an inrem. Real Madrid leh Brazilian forward Vinicius Junior hi a khelh mekna club Real hian contract thar ziahpui an tum a, mahse an la inrem thei lo va, kum 18 mi chauh a nih laia kum 2018 a Real Madrid zawmtu Vini hi tunah hian Real in nghahna ber pakhat a ni a, match 375 khel tawhin goal 128 a khung a, La Liga a player hmuhnawm ber te zinga mi, tunlai football khawvela player hmuhnawm ber pawl a ni. Vini hian Real ah hian season khat daih chauh contract a nei tawh a, tun nipui laia contract a ziak thar lo a nih chuan sum tam tak lak luh theihna tur hi a thlawnin Real hian an channa chance a sang dawn hle. Hei vang hian tun nipui lai hi a pawimawh zual a, contract thar an ziahpui thei loh chuan hralh mai te pawh a finthlak mai thei. Vini hian Real a cham zel hi a hreh hran lo va, mahse a thil phut thenkhat Real lam hian an inhuam lo va, hei vang hian an la inrem thei lo. Heti lai hian Arsenal leh club lian dangin Vini hi an hel niin sawi a ni a, a bikin Arsenal phei chuan player la tha tur ni lovin a tha sa rintlak nghal tur Vini hi lak luh an duh hle a, veilam sira rinrawla neih tur an mamawh lai tak a nih bawk avangin Vini hi Arsenal ah hian a leng var var a, Arteta an mamawh a intih zinga mi a ni, mahse a man a tlawm dawn lova. Arsenal bakah hian Saudi club ten Vini hi an beisei bawk a, sum ngawr ngawr a um a nih chuan Saudi lam hi a fuh dawn a, mahse hamthatna a beisei ang chang chunga top level football khelh bawk a duh chuan Arsenal emaw European top club dang hi a fuh a rinawm. Real Madrid hi an inhawng thar thut a nih loh chuan tuna an dinhmun atang chuan Vini hi contract an ziah tharpuina chance a chhe viau a ni. Vini hian kar khatah pound nuai li a hlawh mek a, hei aia tam hi hlawh a duh. Real hian san belh vak har an ti ri a, Mbappe hian kar khatah pound nuai nga chuang a hlawh tih a hre ve kar bawk si. Vini hian, Ka hlawh tlem bik mah mah, Mbappe te pawh hetiang zat an pek ngam chuan kei pawh min san sak ve tur a ni tih rilru a pu a ni ber a. Mbappe hlawh ang zat tak hi chu a demand lem lo ni te a sawi awm mah sela, tuna a hlawh aia tam hlawh ve phu tawhah a inngai nghet tlat a ni. Real Madrid hi chuan Yan Diomande RB Leipzig atanga an lak luh dawn avangin Vini hi an chhuah tir a nih pawhin a thlakna tur tha an nei dawn a, kum 11 mi Ivory Coast forward thang duang tak hi Liverpool leh PSG nena sawi zawm thin kha a ni. Mahse Liverpool in pound maktaduai 69 theh chhuaka lei an tumna RB Leipzig in an hnawl a, PSG pawhin lak luh an tum a, mahse an dilna Leipzig lamin an pawm sak lova, sum tam zawk an phut. Hei vang hian Liverpool leh PSG hi chuan um zui zel chiah an ngai tawh lova, an hawisan. Real Madrid lang ve lehin mimal thilah phei chuan an inrem ta der mai a, pound maktaduai za chuang sen an inhuam avangin RB Leipzig hian Real a hralh hi an rem ti dawn ni pawhin a lang ta a ni. A tawp berah chuan BBC ina transfer thuleng a tarlan te hi sawi ta ila. Hetah hian Sky Sports in a tarlan dan chuan PSG in Manchester City atangin Spanish midfielder Rodri hi lak luh duh hle mah sela, chan theih an inbeisei chiah lova, hei vang hian PSG hian Rodri hi beisei loh law law an tum ta zawk a ni. Heti lai hian Guardian in tarlangin Manchester City in Rodri hi chelh theih an la inbeisei fan a, contract ziah tharpui an tum. Real Madrid in Rodri hi lak luh ngei an duh a, Manchester City pawh hian hlauhthawnna chen an nei niin a lang a, hetiang karah hian Rodri kum 30 mi hi chelh theih an inbeisei a ni. The Sun in tarlangin Manchester United chuan Dutch forward kum 25 mi Joshua Zirkzee hi Italian club Juventus ah loan in an chhuah tir theih hmel a, season thar lo awm tur tluan hian Juventus in loan a haw an duh a, hemi atan hian a ngheta inlei theihna tura pound maktaduai 30 transfer fee ni tura inremna thu thlun tel an tum bawk niin a tarlang a ni. Italian chanchinbu te an tarlangin PSG chuan Parma atangin Japan goalkeeper kum 23 mi Zion Suzuki lak luh an duh a, Aston Villa leh Juventus te pawhin lak luh an tum. France chanchinbu lian L'Equipe in tarlangin Crystal Palace chuan Brest atangin kum 11 mi France centre back Raphael Le Guin hi lak luh an tum a, mimal thilah phei chuan inremna an neihpui tawh a ni. Team talk in tarlangin PSG forward Ibrahim Mbaye hi Liverpool leh Manchester City in lak luh an duh a, an lak luh thei beiseina pawh a lian hle a, heti lai hian kum 18 mi Senegal forward ṭhang duang tak hi amah beiseitu dang Aston Villa hi chuan an lak luh a beisei awm lo a ni. Spanish chanchinbute an tarlangin Aston Villa player kum 22 mi Ruben Vargas hi English club Brighton, Newcastle leh Aston Villa bakah club dang engemaw zatin an beisei mek a, kum 27 mi Switzerland forward hi Sevilla hian a man phu tawka an ngaih anga dawrtu an awm chuan bengkhawn an inpeih a ni. France chanchinbute an tarlangin Sunderland chuan Toulouse atangin France under 21 left back kum 20 mi Dayan Methali lakluh an tum a, mimal thilah inremna an nei tawh. Sky Sports in tarlangin Fulham player kum 25 mi Serbian player ni bawk Sasa Lukic hi Ipswich Town in tun nipui lai ngei hian lakluh an tum a, hlawhtlin beiseina pawh an nei sang viau a ni. Awle, khati chin kha tun tuma kan topic kan sawi zau theihna chu ni ta sela, football ti ti hi a pangai angin kan kalpui chho leh bek bek dawn a, thlir tute min lo thlir sak zel turin kan sawm thar leh cheu a ni.